khowela chuan indopui pathum na thlengin nuclear bomb le ral thuam hlawm tak tak ten kan chen na lei hnim le thingbuk hring dup om thin na chu thalera an ti changzawa dam chuak zinga mi Juliet chu adam kho chuanan eitur le mamo zongin alo tlan kual me ka motor rausan to om na hmun awa thlen chuan adap kual ngal zung mase petrol takngial po alo om lova tuipui kambula reilote achol hnuin gas station omna lama pan le ngal inchunga chuan pistol phorin an thli thlai masate teya eitura zong kual le chuti lai chuan silinga ramsa mishing ang em ripar anti thom niom takashia aron rideu thot Juliatin chulai hmun chu hachua san vata konga chuan a thian pa heri biak po tuma dam chuak zinga mi ve thawani a battery zo trap to wangin shortcut lam apan thu shila anin kulna beisa tlan hole mai atumani atlan zel nu chuan motor pakhata toka film khur taka enfin mi pakhat hliam tur halom reng mai pistola tin reng chung chuan a hliam tu ri paromna hazota chupa chuan motora hian ka kalkhum khongai takin min that mai ro ana em mai tin ei tur thanem tak motor chunga chuan om thu shila mase Juliatin silai mu anei tamlo wangin chu ati sak thei tlat lo I hliam kha hu bet reng lo la I torna harei lo ani mai tin a shil Juliet chu motora chuan aluta ripar nen chuan anin phachon ta motora in soilop lopa topa chuan ripar chu aka plum thei ram aron chuan hu chuan hliam tor kha alo chat thla fel toa ei tur thanem takla in a in khal chuak le ta ni atlan pa chuan mi pakhat nena han thalaka en renga chuta thlitho in ron chem chuakin Juliet chu a che chual pha kongsira chuan aluma ni khoshelovin om zui ta ni khovel chiat ma hanun hlui amumanga muwa ruasur buan lai ni in art gallery avatloa thalak pakhat chu enge ani a hrethiam thei tlat lo art gallery nei tupa je kanaron pan vata lemzia chungchang eng ma shelo ti alo huthiam ngal enge iron ti ve an ti chuan Juliatin ruasur wangin tom hulnan alu thule ei tur free te chu abei sei wangani ti a hril tlang ro ya Jack chuan ami zia te chu halo lom phian in tur khilain lemziak te chu a soifia vela Juliet taron har chuak lol akeru tliakin motor si ta chuna tang thlata pon la chu athim to boxi ripar te hanron kal vai chuan a beile theidon lova asilai aban phak lova alo latladai zui ake chet son an tum chuan anat em wangin a thul lea radio mangkhan a thiante an biak don lain a man thei to boxi lo tiang sui zomin pistol kha alama thai phei an tuma a cheson mantin atianga put le tatlat mai hun kal to lo langin jekan art gallery kha halo khar to a hlim taka in komin jek chuan a chena a hruai hoa Juliatin a in chung chu pui atikher mai alem ziak nal tak te chu a en thuaka thil an ei dun le zuin pain jekan an chung ko chan china shila Juliet chuan tu ma chung te anei to lo thu lo soi ve in jekan a chan an zo chuan a omati nuam lova a ho san zui ta ni Juliatin na ti chungin ake tang kha pipe mangin ala chuak thei rama a hliama chuan zuwa leya uluk takila tuam le hun kal toa Juliet kha mi pakhat nen bara an lo kal duna nuladang nen Jack kha han lo om dun ve reng chuniin ma se hawa po du lawa baran chua san hnu chuan Jackan lo zui ru rengin akal pui pa in Juliet ti thil engemaw tak a lei saklai halo mukhiau chupa chuan fo an tum vela adu thak lo Juliet ti ho chu Jackan zui zelin ko thler trop ve tak awa thlenga Juliatin kholai alo om te thil a lei saka damdoi zor kol thina ni ti Jack chuan a hrethiam ta ni Jack chu a hmu tura avain lana Juliatin apartment a lo som ve in building a an lu hnu chuan mi pakhat poisa a pelea apartment a anin zui lut
je kan a khosak har sajia chu a hre thiam ngal veka pui an tum chuan halo du bik thak lo min ho san to mai ro atia ma se je kaum lui tlat Juliet ta in sum zo to ngang lova dam doya in chiwin drak sedik halo ni reng ti an hria chuan je kan a chhuah san ta ni Juliet in akeru thleka chuan them adwa radio kha siam thain a thiante biak po tum le ma se tu man an lo chang theilova ripar thom alam ron pan ala shezui pistol kha charwatin motora alut le ngala ramsa in awm na bula ron thlen hnu chuan thom dim tak le kain ring rengin alo om chuta radio atangin herian aron bethuta ripar chuan aron bei mai don ti hriain radio chu a the chuak taringot mai ripar chuan radio chu lain a peile ngala motora luatum chuta ramsa chuan hlataka thom a hrezuia chulam chu panin Juliet a him theisha mani a hun kal tor ron lang lein zana Juliet khan liam torin Jack aron pana Jack chuan engwak ma alo zo than lo duat takin a hliam a en kol saka khuma amut tir le thlap atuk zinga chuan Juliet-in lom thu a hril ve luama Jack chuan inun hi isim thei ani tiang reng chuan a thalawania atia Juliet-in ngai thlasadu lovin kalen chuai phalem anti chuan Jack an insiam thati ngai ani atile chuta Juliet a thinrim thuta ho nga latum ong khara loin kala Jack an inunisim ma chu kakaltir lawang che halo ti ve tlat Juliet i thinrim chuan Jack a bungrua ati cherem ruma dan tumin anin sual lo chau chuta Jack an aman fuwa du tho takin anin fop tangoi ngoi mai Juliet chu motor chunga ala om renga LED light mu chuakin pona chuan a the chuak hloma ripar ron kal le kal lo hriat nan ati ni a him thokata a hriat nu chuan motor tar ron chuakin radio kha ala a chuta thom danglam tak a hrele tlat mai light kha vom kwal le a an le hoinak chuan riparin a motor chunga alo chang reng to ni voi khat a silai met puakin motor chunga alut le vata kain ring rengin aum le ta ripar chuan hnunglama tangin aron bei thuta ain sa seng tum chu akena tak aron la tham zui Juliet-in motor atinunga accelerator apam ngal vat ripar chu atlan chia hankap zui ve chiam ma se a chedran em wangin aka fu thei thlat lo rilunwam lo tak chung chuan a chang rana chuta hnunglama tang bukin aron beile ripar chu akap le sia atlan san vetani chumi hnu chuan radio kha siam that atuma akut akhur nasa hle ti renan zuin tur anei to boxi lova ahun kal toron lang lein Jack nen khan han loin nei to a anin tharlian taka an loin thiar lut me kani Juliet-in a hre deuh ti an hriat chuan a hmaya khoi saka alo nui var in chung chu fan puin pindan pakhat chu an fate room turani ti a hrila ma se Juliet a phur ve te chiam lo Jack an min hmangai thu min la hril ve mia lowania anti chuan i hriat reng kha tin a chang motor chunga Juliet-in radio kha a siam thatwa heri a bengal vat ma se atong a hre tha thei reng lova boina to dan hrilin tran puyangai thu a soi ta thawa herian fialo ruain aumna an hriat theina tur device alamri a hre theia anin biakna connection a top zui motor chunga chuan khol chu azonga a hmuhlau mai khol ti nun dan tur chu a chiar ngal zunga a hun kal to chuan Juliet-in arai ti ain hre chuaka an hlim dun ve khop mai ma se vandoi thlak takin thlako hnuah nawa chiata an hlim ni rei lo hle Juliet-in khol kha lo tinung thei to a ripar ron thlen hmain a motora ku ho chu a hnoping man hlawa windshield atanga ron biin luatum nasa mai Juliet-in alo tlo bet tranga ripar chuan motor chu aron sule bur herian alo betlang thei hlawa pui turin an kal thuai don ti le
Reaper ten eng an ngai thelo thu a ron thrila Juliet-in an thil huat chu hreve ma se a flashlight a chebok si chuta windshield kha tike chuain Reaper chuan tha ngei tumin a ron pana Juliet-in motor headlight alo on vat Reaper-in a kalsan hnu chuan heri a khawl lea thulo mom lo tak alo la hril zui Reaper an tam em wangin thim thama chuangam ani lova kho en huna chan chuak turin an ron kal thei don chawani a hun kal toron lang lein an fapiang masaber tur an chan hnu khan Juliet le Jack te hi anin ngei thei meu to lova Juliet-in tlan bo san hia latum Jack an avazon hmu hnu chuan anin hau lea Juliet-in nangman min nor lui wang chawa nau pai kani kadu tak tak hleinem ati piap piapa Jack thin rim chuan damdoi iti thin wang ani kha nawi chiat tin thenna bia thu a hlana a kalsan zuita ni Juliet-in motor chunga tangin bike tlan thoma hria hona metri ngal tuar mi pahnih an ron kala pakhat zawk chu motora wak lutin kapuyang che an ti chuan hringai ama tha tum alo ni renga anin nor buai lai chuan Reaper a ron lakal zui Juliet beitu chu a pot chuaka alu ara ke sakriap mai a thian pa hlau chuan a tlan san wanga Reaper-in tuiti takin ami tha sa chu ai mial a hun kal to chuan Juliet iril runa chu bara kalin zuaina Jack an ron khol reng ma se ala du bik lo chuti lai chuan newsa chemical hlawom tap mangin rail station terroristin an beina aron langa mi som thumla in dunna an chan ani number sheet ngai lo hne na tangin Jack an hliam atuar ti an ron la hril zuia damdo in hapan ngal wat aum na ruma hlau thong takin atlan lut ngala Jack chu alo serious khop mai atong thei to lo wangin ati hlim thinang khan a hmai alo khoi troka a hmangai thu bota aziak bok avoi khatnan Juliet-in a hmangai ti a hril ve a Jack chuan eng thil po tok se beidong lo turin a cha a thu soi sherengin Juliet chuan gas bur le flare nen motor chu a chhuah sana gas bura tuial thei a lei hnu chuan flare ti alin Reaper kha machhona tum ramsa hlom tak chuan aron pan hnaya Juliet po a motor lama atol hnung vezel Reaper gas bur omna bula thleng chiatin a kap puaka mase ramsa chu alo tlan che man tlat mai thim thama chuan a hoi kwal vel ruaya chuta ramsa chuan hnunglama tanga ron bein a silai a thlo pha lau thong em in motora bok awak lut lea a kena kha ala ti hliam bel zui a thato pa tangin silaya ban troka chuta Reaper chuan motor ta pot chuakin a theleng lo pa a pistol kha a char man hlau Reaper chu a kap sia a let ta top mai ramsa thoma re hnu chuan Juliet-in hun kal to hre chuak lea Jack kan tura awakal chuan alo om lova a thi wangin a ruang an lo la chuak to ni Juliet chu lung che takin a trap zoya khuaron war tanta Reaper kha alo la thilova Juliet-in ka an tum chuan silai mu anei to bok silo ramsa chu Juliet chunga a bok wak troka a hmai chu Jack a khoyang chia khan a khoi tamai Jack nen anin ton masak bernia a thil soi a hre chuaka an pahnih chuan in tong tur renga khuanu ruat an ni thu hrila art gallery chu kharin a chhuah puita ani kha Juliet-in Jack chu duat takin a hmai a chul saka a hmangai reng thu hril a pistola silai mu a thun te a luin seriala anom hnu chuan pial rala in tong le turin Jack nen an nun na chu ati top ta ni